FTH chhungkua te kum thar chibai kan buk cheu a, kum thar nuam leh dam taka hmang turin duhsakna kan hlan a che u. Hei tunah WhatsApp sms hmanga infiamthu rawn thawn te thianpa Chhanhima nen kan rawn chhiar leh dawn a. Umm. Lo nui leh turin lo inbuatsaih ula keini pawh hei nui turin ka inbuatsaih char char a ni. A ni em kha? A ni. Hei ka bula mi hi kawr thar te rawn nei a, khawi ami nge maw rawn hak ka duh ve khawp mai a, marawh chu ka nei ve lo ni hi. I ngaihna te han sawi tur i hria em? Ka neihna maw? Zene Collection Nursery veng mi hian sponsor hlauh mai kha. Sponsor te lah min present chu Christmas present sponsor hian uar lutuk a. Fans te fans ani mai chu fans ruh kawl pe ve rauh mai maw Christmas present lawmawm tak tak ani. Ngati nge kei min pek ve lo? Hrina. Min lo sawi pui. Aw icon lamah an liam san che. Zai thiam lamah. A zai te zai ngat ngat sela keini chuan kan chhiar ngat ngat ang aw. Kum a thar a kan chhiar zel ang. Tunah kan chhiar tan nghal ang. Mitthi vuina thlalak dan tur an puang a, a hmasa berin Lakpui ngei ngei tura in ngai tlat e. Chutiang chuan i awm ve tawh em? Teuh lo mai thlalak hi ka duh lo e chu maw. Engati nge? Ka bul mi ten lang tha zel a. Pahnihna ah maw? Loh theih lo a in ngai te. Ni ka ring tlat kei chu maw. Ai. Enteh tiang ni ko hen loh theih lo hi. Ai a rawn thun tu pa hi niang. A rawn thun tu pa hi ni zawk ang. Lan ve tum hrim hrim. Pathumna ngai pawimawh ve hrim hrim. An nge nge entir nan hei khualina pawh eng eng kha sawhchiar sawhchiar nghak char char sawhchiar ei zawh vel a haw daih chi a nih ka ring a rawn thun tu pa hi maw. Pu Zawnte thih nia a kaw chhung ei tum tlat. Lalchhan hima pawh mi in Happy New Year an ti ve a. In thlahrung deuhin aw mang tha ni mai. Thil reng reng ah hian i hming telna hi chu a nuihza thlak fai vekin ka hria. Awi awm lo a. Ai chutiang a titu chu i tawng tak tak a mi? Tawng lo, tawng lo. Sap nge ka thiam ve. Mahse hei engtin nge an rawn tih theih? Happy New Year. Ka thiam lo rual ka ni mi maw? Mang tha ve e. Mang tha ni mai lo tih. Enge ka tih ngawt ang a. Entir Ulawk zang hman nawm leh nawm lo chu i hrem. Ka zing thaw a tui hal leh hal lo hian hril lutuk. An tang an tang an tang tak tui hal hi tui duh. Min lo chhuak ve lawk mai teh. Zopuia pawh kha se. A awi awm lo e. Awm lo hrim hrim. Eng lo ei ni duh mi. Aw Zopuia kan veng ami. Nangmah ni lo aw. Keimah chu ka ni lo tiraw. Aw Zopuia. Zopuia pawh kha se meh lei turin an tir a. Balla kual a rawn lei ta. In rem tak lo. Enge. Mi An rawn ngei en a. tual a. Khami vanga mi rawn en vak kher kha a ngai mi. Maw balla zem e tur chu an khel. Ai kei chu hei kawng sira tlan pa mi spot te hi chu kan hmu a mahni ka tih loh chuan hriat hi har ka ti a maw. A hrim hrim ngaihtuah la zung chuan no an dawm dawn a. Ka lang khatiang thil kha chu kum thar te ania kan lawm infiam thu hi. I lung a leng a nih kha i lung a leng. Leng le a dawt leh a. A lak a lak tlak loh mai mai a thiante inkhelh chu a thiam lo mahse a hnah A lak tlak loh mai mai en chhiar tha leh ang aw, i hre thei em? Nia, i chhiar that fo a ngai ang. Ai, lo ngai thla rawh, beng beng lo sik rawh tin. Aw, beng sik in. Te pawh ka beng lo sik se. Aw, A lak tlak. Beng min lo sik sak rawh. A lak tlak loh mai mai a thian ten inkhel chu a thiam lo mahse a hah hman. Thiam lo nak a lai a la. Hindi school naupang pakhat zirtirtuin a zawt a, I pa hming eng nge? Naupang chuan zawng a au a. Hindi in sawi rawh. Naupang Bandaru. Ai zo pui pui mai rawh se. Ho gaya hai. Zo ho gaya. Ho gaya zo. Ho gaya hota hai. Ho gaya bye. An an hai hawt ve khawp a, a chem a ti bo a zawnna hmun zawng zawng a chem chuan a sam fai vek a. A riat chhuah hun a riat chhuah hun a engtin Oi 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 a va tha tak em em tui ka tui I hmingin i chhiar ang tunah. E ka Zopuia pawh sikul a kal. Phakar chu chan hi ma nih ka. Zopuia in tih khu. Ka hming hi si tang a in tan lo, i hming atang han chhiar rawh. Aw Greek tawng a nih khu. Zopuia pawh sikul a kal lai chuan a polite mai mai khawp a, an zirtirtu ho maw te hi hi lo ti ve tawh rawh a tia chhanhima chuan ai a ngai lo tih tukin ka lo teh aw min nghak la. Hriat i nei lo. I film chu chir a khan hriat i nei lo. Enge? Ai, ka ulu ka lawm, ka hre thei lo te lo tih leh tak tak kha. Ai, Ka chhiat leh dawn mi. Chutiang lam pawh lo aw chiah rawh. Chhanhima pawh kha sikul a kal lai chuan a polite mai mai khawp a, An zirtir chu in homework te hi lo ti ve tawh loh a ti a. Ui ui ui. Ka ka lo ka ti. Ui ui ui. Ropui a thi tawh. Chhiar rawh chhiar rawh ni e. Kawngpuiah khan Thil an lo bial luih luih a, a en ve thei lo khan, Khawi maw? Ka chhungte an nih kha a va ti, an lo kian dual a, ui in mawng zawm vek a lo nia. Ka khawngaih. Oi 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 oi. Ka hrisel lo riau mai ma sin a ti nge chu kum ta ka nui ang khuh nghal zel a tawh. Ui in mawng zawm hlan lo ni. A pawi lutuk a pawi lutuk. Mahse a ni ve thei sin. Hei ui then kan kan chhungkaw member ka ngai sin tih ten awm ve tho i maw ui vual ho khan. Nia dog lovers ang zawng te khan. Mahse an an e hin thiam thiam ta phei Kha pa tho kha a fapa nen bawk chuan an inhau a, a fapa chuan i pa hmel chhiat chhiat nen Natia a pa chuan thinrim deuh hian, I pa hmelchhe fe a ti ve ringawt. Ngaihtuah chiang lo ve. Maw eng maw a mu ha o che zui hrem. Ngaihtuah chiang chin rawh. Maw a chhiar nawn leh la request. A fapa nen an inhau a maw? Aw aw aw. A fapa chuan i pa hmel chhiat chhiat nen a ti a. Aw. A pa thinrim chuan i pa hmel chhe fe zawk a ti. Aw. Pa fa inhau. Pa fa inhau a. A fapa in i pa hmel chhiat chhiat nen a ti a. Chuan a fa a pa kha a fapa hnenah chuan i pa hmel chhe fe zawk. Aw a chhut chiang lo nih chu. I ngaihtuah chiang har tu ka nuih zan a bo hman vak a lo ka va ui a that nen he fiamthu hi. Tunah kan chhiar leh ang. Tian nuih mawi kha lo zir vel chiam zel suh. Vei nuih pawh i thiam loh a, an vei nuih chin teh. A mi bawl lo ang ai no ai te hi mi bawl lo. Ver tu ka cha. Chan hi ma. Ani lawm. Ani tak tak chan hi ma. I chhungte hian makpa tan hian min duh loh hmel. Nula, ka chhungte ai mah chuan ka duh lo fe zawk che. Enga tinge duh lo tih a ring i ri ka chu nui za thei lo ka rilru na tlat. Bengngawng khan pangkai a lo a, ka pu pangkai i lo e lo. Chhoh chauh e. Ka lo chuk a. Elo, a awm e to. Elo pangkai elo, elo, chauh elo tih chauh e. En leh maw? I lo elo a ti alawm, elo a ti lo. Elo. Elo. Law te chu L-A-W-L-O law a nia hei chu L-O lo a lawm. Elo elo a nih chu. I lo elo. I lo elo tih awm Mizo tawngah awm lo. A awm. Elo elo. Elo elo. Eh kha hetah i thu elo. Elo. Thu leh thu te chu insual a ni. Ah, chutianga sual chiam chi pawh i nih hmel loh. Chuan chuan i puar viau tih rawh. Kut ta lawk mai na. A hmel chhe lutuk a, thenawm ten Thil ruah an puh reng mai ni. Ka khawngaih. Ka khawngaih. Ai ka khawngaih na. Hmel chhiat avanga thil ruah an inpuh kha han ngaihtuah teh. Puh puh tu i tawng tawh em tiang thilah hian? Engvai mai puh nga. Chan hima pawh January ni khat zingah a ni. Chan nima pawh January ni khat zingah awm pilh phungin a rawn haw a. Tinge a kan inlam hniam siak a. A thing reng reng. An bathroom an hriat tih kha a theihnghilh. Inthiar turin a lut, inhnuai thleng rawkin a tla thla. A berh vek. Na ti em em in a rawn chho. Insil turin a lut leh nghal a. Ka chir tlang thin lo ka nui za tut zel enteh lo ngaihtuah chu rawh a na ti nge a mawl vang lo ngaithla rawh an bathroom an hriat tih kha theihnghilh inthiar turin a lut inhnuai thleng rawkin a tla thla. A berh vek. Na ti em em in a rawn chho. Insil turin a lut leh nghal a nih kha. A ri thla leh rum rum. Ai zina a chem zawng zawn lam Kha pa tho kha ni ang tiraw. Ai kha chem zawng pa kha ni nge. Khaw khatah hian. Khaw tinah hianin tiang hi an awm ve asin, veng tinah te maw? In vengah chuan nangmah te rawh. A pui miam e. Kan fiamthu te min lo thlir sak a, kan lawm em em a. Kum thar nuam takin dam taka lo hmang turin duhsakna kan hlan mawlh mawlh cheu a, fiamthu tha tak tak min lo thawn leh ula, kan lo chhiar leng a, min lo hlimpui ngei kan beisei ni, kan lawm lutuk e. Khamsamida! Khamsamida!